ora thei tu te masain kalolom le vek chawa tutuma chuan Miss Mizoram Sub-title Night hmuhnawm lutok hi kan thlir ho dor ani tutuma hian he kan finalist te pawh an chhelo hle mai a bohrok an ngam over ne silawin an ngam ani chuan mipui tam tak thalai tam takin du an thlang fel to pawna ngei thei ani chuan tutuma hianin tunge zai berai ti chhelo berai ti Miss Mizoram ni awm hlia hlia i ngei kha mo iron soenga comment lama khan miren khat chorin ani hi ni hei hi chu atling lo thei lo ani a chhelo a zei bok sia an ti sup sup to ni chu wang chuan video kan en zuenga i hmu dan dik tak kha tunge tlina irin tungei du ber ilo sei don nia evening gown moi tak ilo thlir hawang u o tuna kan etchin argot pokhan asai deuh khachun amani mitam tak mitam zok ina Miss Mizoram a anrin khachu alang chiang hle ning poni se enjoy zelila chuanin enzo huna kan soile don ne
tunai ina tangkhanin tu ber khange Miss Mizoram sani samni pali nia tura ingai iron soenga chorin ani hini lo theilo ni azai a mel tha ngau boxia choi sel bawani ani hini lo chot kalung oi lawang ti hialte ilo na yem chu tu ber nge comment lama khani lo soidon nia